Chibay ule Mizo Stock Trader tangin voin kan topic tu stock market hian sub broker tile authorized person ti hi enge ni kan hrilhfiah dawni hi Mizo ram stock market kan lu chel hi enge ni le engtian hnan thodan ti te pawh kan hriat anga chan chu stock broker te kan om ve nual to Mizoram pawh hian dan le dun te kan hriat tha chu Mizo zui chuan tu tenge kan nia engtian kalphung ti te pawh hi hriat a tha chu zan voina hian topic katan sub broker le authorized person hi tu tenge kan ni ti hi kanon tarang doni stock market oma hi national stock exchange ani hi stock bazaar kan tiang chun tani heng stock bazaar a hian hi stock company win share an zor nan tani heta share rang zuar tu te tian an lo zuar tai bazaar a hian lo zuar sup ta chuta a zuar chhong tu chu broking company kan ti tani stock broking company ICICI Direct ICICI Securities ICICI Direct hi stock broking company ani tani heng ho hian Mipui lei thei turin stock company share chu anon zuar chhuak ta thini Mipui lei thei turin anon zuar chhuak ta thini an platform mangin broking company dian platform and demat account ten ti ta hemi demat account mang hian Mipui a hian Mipuin hemi stock bazaar an lei thei tur hian demat chu heng company stock broking company no chop chok ta chu demat kan ta chumi mang chuan share an lei thein turin ICICI company ICICI Direct and non chop choking stock broking company kan ti hoin non chop chok ta thini chu stock broking company ho chuan non ti dan ta ti chuan stock broking company ho hian unlicensed stock broking company unlicensed si minol pui mo mi pakhat aduatan adu hna le atling qualified person hna I franchisee ang dewin unlicensed kha a man chhon tir ta thini chubi a man chhon a license a man chhon tir ate chu sub broker authorized person ti alon thin tani entinan Mizoram hian ICICI stock broking company hian Mizoram hian mi pakhatin kan license a hmang duwa chumi chu va hman tirang ti chuan chu pa chon lo hmanga ICICI Direct mingin ICICI Direct company mingin I license alo hmanga keimani noya kan call zong le kan thil man ruwa zong kan resources zong alo access ve theinan license va man chhuat tirang ti chuan keini company va in bun ngai lawin he sub broker hian he authorized person hian keini IO in tikhan Mipui hne na lo thok thei doni keimani company va lua va in bun rup angai lawin ani sub broker atang hianin kan company thil chu lo hral chhuak zel turin le Mipui hne na an mamawng zel lo pe turin he sub broker he sub authorized person hi license ho tirang license peng ti kha an kalphung an tan chu chuan an ho tir ta thin ni ti hian minol pui hne na chu sub broker kan ti chun ta license broking company ho atangin license an ho a khami license kha an lo hmang chhong ta chin ni chu sub broker authorized person kan ti chun ta ni hi chiang khop me tingin broking company stock broking company ho an company va in bun kher ngai lawin sub broker ho atang hian kal tlang hian ICICI Direct thil nei ho reng kha hemi authorized person sub broker kal tlang hian alo ti vek thei doni chu sub broker kan ti chu lo ni ta ni sub broker kan ti wi thil hriat tur oma sub broker kan pan reng hian stock market advisor ani doni an mani hi stock market advisor an ni ngal ti na ni authorized person kan ti ho hi ti chuan stock market lama thiam nan nei tur ni kha entina stock sub broker stock authorized person kan ti zong hi stock market a thiam nan nei lo hi fin fia thani thiam nan nei em enge chuting ti chuan an qualify am ti te pok an lo clear ve te ngai thiam nan nei tur ani mo
chuan investment experience nei tu ni investment lama ton hriat ten neyam enge experience nei ti kha a broking company khan I sub broker license an pek ma khan ting hi an uluk ve thin ni chu an fin fiat a thin ni ti chuan SEBI rules Securities Stock Exchange of Board Securities Exchange Board of India in hi dan le dun hi an keng ko nge tu ni broking company khan an keng ko tur nia chumi chun license mangani wangin ani poina keng ko tur ni chu chon chu tiang a thiam na le advisory tiam na zong chu clients ne na service alo pe thin ni chu a pe ka chu heng ho hi ano ni don ta ni ICICI product ICICI direct kaltlang khan an ICICI direct company in an thil zor zong zong chu ani kaltlang hian sub broker license nei hian alo pe ve thei vek don ti nan ta ni chu sub broker om dan chun ta ni ti chuan he sub broker hian I service alo pe don tan Mipuya mo clients ne na ti hian clients ho in an du a an lo man thei turin service alo pe chini hei atang kai na chu sub broker antinan vai sub broker ron om ta dei se Mizoram a hian tong in ang lo English tong man ngai bok mo vai tong chang man bok ma ni tong nge tinga service lo pe thei anom chuan hei hi du thu sa mani chini chu sub broker te tang kai na em ani akar olaron no khatani mizo he sub broker hian thiam na nei to phei chuanin thiam na nei ani pe chuan ale arin tlak phei chuanin service mi puya pe kha a hludon lu tukani fin na lo pe char theini stock market lama investment lama te chon mi pui tan thil tang kai tak an thok theini chu sub broker om dan ta ni chutino kha sub broker kha I thiam na lo nei lem lo chuan teng hi ni lo deuh pon client da ten service alo pe thei ta chu apoi thina hemi hi sub broker kan pan reng hian thiam na nei em engin thiam na nei to ti kha ke ma ni pon kan lo fin fi ave ngai ti na ni zir chuaten nei em enge an background ti te po hriat ve hi alo thavio ni chuna kan soitong khan background stock market advisory ten ni don stock thiam na nei em experience an nei em SEBI rules and follow em ti thleng hian kan lo fin fi ave te hi ngai ni ti kha kan ta lang do ni chu Mipui tan mal som na kan an lo nei ve theina ICICI direct company kha an mani ron lu khyang ngai lo khan an license mang tu khanin ti hian service ICICI product zong song kha lo mang ve thei don ti nani chu sub broker ho thil ti thei nan ta ni ani chuan SEBI dana hian sub broker ho hi kan lo hriat ka du'a SEBI dan kan hriat angai ni hi website a hian SEBI regulation act hi kan hriat angai a SEBI regulations SEBI stock broker le sub broker regulation 1992 heta hian sub broker ni thei turin enge qualification ngai ti te kan hriat angaya entinan sub broker a chuan eligibility omani mo hei tlai kan ta lang lokanga no jing de win lo hriat tu tan kan du deuh chu eligibility ti hi kan explain lok nga the eligibility criteria for registration stock broker a in license nei tur chuan atling thei tur chin hi kumsom ni pakhat chin ani tur ni chuan kha mi malakhan in bum na thil le thil dik lo deuh dan kalin alo latil tur ani lo tin ta ni dan khal in thil engma ti tur ni lo tin ta ni chon a chebera posom pani tala pas ngei tur ni sub broker ni tur chuan ti chuan kha lo ni zel ta a sub broker lo ni chuan kha lo ni ta ni ti chuan chumi pia lama chuan chumi pia lama chuan company te pon ni thei ta a ti chuan office te nei thlapangai ni office te nei thlapangai a chuan sub broker te anei ngai ta ni chutiang chuan in sub broker license nei chu ngai ta ni chuan hei hi akal phung chun ta a broking license anei nge ni ti fin chu hemi
kina a en na tur kan karon ta langa ti chuan hetlai hian kan talan chu hetlai the applicant is a fit and proper person ti hi and in an experience applicant experience nei hi poimo ani chuan heta hian an talan chu hi experience nei lo hi chu sub broker tan hian an qualify lo deuh thina chu film khurangai view ni chu experience an nei tante hriat thiam anga chu experience lo nei lo pui hian alo englo chuan in poisa he teaching pen view thei ti kha hriat a thabok ani chu poimo khopin ka hriani ti chuan khami khalo ni ta chuan hi kan hriat le hi sebi regulation hi sebi stockbroker and subbroker regulation 1992 tin ta hemi kalphung hian aum thei ta chumi pialama chuan SEBI Investment Advisor Regulation 2013 hei hi kan hriat angai boka hemi hnuaiah hian chapter 2 SEBI Regulation 2013 Investment Advisor Regulation chapter 2 chapter 2 4 section 4 G hnuaiah hian hemi hi sub broker ho nin hmona tane any stockbroker or sub broker registered under SEBI stockbroker regulation hemi nuaya in register to chu portfolio manager entry nan anni hi investment advisor angin an ngal thei ti nani mo chuan hi kan hriat investment advisor certificate a hranin an nei angai lo ti kha ani tani chuan hei kan hriat thiam anga ya ania hian hetilai exemption for registration SEBI investment advisor certificate nei ngai lo khan sub broker le stock broker ho hi a huam tel ti an investment advisor an default ang deuhin an ni ngal ti na ang tluk ani tani chu poimol etani ti chuan hemi pialama hian kha sub broker khan NISM certificate hi anei le ngai ta hi NISM certificate kan ti ta hemi certificate tiang hi NISM examination certificate hi nei ngai ta chebera chuan derivative certification te nei ngai ta ram tangna chebera hi nei ngai derivative certification exam te nei ngai ta teng te an nei MT te pofin fi ngai ta ni chuan da ju kan hriat atan a thavio pok ani chuan in Mizoram sub broker license nei lo kan en na tur chu NSC website an ta NSC website hi kanena nscindia.com hen kan lu tanga chuan investment a hen kan lu tanga chuan locate your stockbroker hen kan lu tanga eizola hian stockbroker ho kan en doni ti hian stockbroker ho hi kan enanga heta tang hen locate your stockbroker hen kan lu tanga ti hian eizol kan thlanga ti chuan hian kan zong mai doni H5 Z hei hi eizola sub broker Mizoram sub broker chukani ta hei an ve nual mai mi pakwa chik an omani an la claim khop mai hei chan chu ti hian an address po vek theya in shavek theini hei keima ni kan nia hei ICCI ho hi keima ni kan ta ti chuan tengte hi an address te po en vek theya khuya nge tin experience an nei dan te po hriat vek theini eng company entina an company license nei na hi a hriat le vek thei boka ti hian relegear ti te ICC securities ti te prudent ti te company heng ho hi license petu te ni ta ni heng ho hi license petu te license ho tier 2 te IDBI ti te ta ya chuan SMC securities te pon ta hi kimani thau kan ta ke ni Mizo Stock Trader consultancy ti hian license pani nei na kan ne ju tin te chu kan ta ni chuan chu akal phung ani ta kha Mizorama sub broker te kan finfian theina ta an nangni ponin lo en theinga nsc.india.com atakhan in lo en le thein vek ton dinani heng ho hi an entina nangmani ponin chik vek theya broking company an niem an rin tlak MT te pon nangmani join finfia vek theya chu a thatna pakhat ani tikha kan ta lang du bok ani
chuan sub broker ho hne na hian ti hian kan va kala kan va len chuan advice min pek dan tura chuan sub broker atang hian investment kalpung stock market investment kan ti don reng chuan sub broker atang hian demat an hong tur an ta ni demat an hong in demat hi in savings account nen ai in thlun zom tur ani ta a savings account in bank savings account ngei kha bank savings account emo current account po man thei ta khamine han in demat account hian thlun zom tur an ta ni chuan kha sub broker kha ilo va panta advice lo peta che demat account lo khon sakta che a di bank cash demat account nen ai in le thlun zom tur ta ni chuan I demat atang hian in stock leile hral kha stock kha buy and sell kha alo akal pui thei don ti nan ta chumi ani lo chuan demat khon hi a khon sak lo che ni chuan sub broker khan thil dik lo ati deuh hlek ti na ani tlang pui chen chuan hi kan fin fia nan ka du ni chuan sub broker kan va pan reng hian advisor min pe kan chuan stock market advice stock buy and sell ate I min pui thei ve kan sub broker ho hian ma se akal pung na demat account hong turani ta a kha demat account hon na khan buy and sell service po alo provide thei tur chani ti kha kan hriat atan kan ta lang do pon chu sub broker kan ti te sub broker kan ti kan lo hriat atan kan du chun ta ni hi enge sub broker enge stock market a sub broker kan ti le authorized person kan ti en thu mun ranga hei le hi chu ai nang reng ti kha kan hriat anga ya chuan kha sub broker kan ti chu alo ni ta ni ole khati song kha tun chu market hi tun chuma Mizo Stock Trader na session kanon stock market sub broker le authorized person chung chang kanon tarlan thei chun ye in lo hlok pui kan be se ye